Welcome to PC Shah's channel. Ton Shiat Makte, Ziak Tu Zuali Kiang Te, G95. Ole, tu na kan soitur ho hi, lau tia soitur emem ni lau ma se, amak ve ema wangin, minol pui siya tatarlan ka du ve shimani. Avai hiana tak ve kania, a chen hi chu, kay ma ton Shiat ngay te pon ni loma, mingvel po, adik taking gan soivek do na ni. Vong lon ramakan lo, kani soy. Ngay tla ka nomzok nan, kani soy ang anghen kantar lang do na ni. Kumsang ni pariat khan, vong lon ram chu, lawatan che ni a, kay nipon lo chu nei ve in, tlam po kan sa uluk via va, kan tlam sak na hi, vawa changal lo te ni in, chofun na vom pak le ka ni. Voi khat ma niya ka fe trumin, tlam tlang vaw bul nai dewa chuan lo ka tlawa. Chu tia lo ka thlo lai chuan, kan hung zang hi ron hit chum chuma, ka lu te hi, arbom tiat hiena lian bur ni mai hian ka shia a, ka ave ka lo thlo na tanga chak dewa chuan ka inson taringota. Ka inson ve le chuan, ka omdan mak tak chu re ngal vek, makati ema wangin, ka inson thale nga ta. Minit ni poral mando ne muni, tia chuan, mang boking ka omle tamay. Vào chung ta chu ka han bi thin, eng ma la chu ka boxi lova. Vào su la tanga thlo ram ka du boxi nen, voi ni voi thum ve lai chu, ka inson koi zak ani. Tlai lo ni chuan ma nin ka ho a, vai zazol tu ya, pisangi le piro mani le, midang then khat ka pha a. Chu ta ka thil ton ka han soi chu, pisangi chu, adoi chi lo ni ni ngei turani, phok fe minun en hian, biaki I hlau mi lo em ni. Kay chu nila ka hongal nal na lang aron ti a mi doi tan chuan om ve khop mai ma se kay kha chuan hlaw han tlan chiat ngot donin engma mu ka nei si lo ani in ka thlen chuan kan so thing phur tur khodang mi sang zuala hna ka thil ton chung chang chu ka han soi le a ani chuan I mole mai chu tiang I ninga ngei ti thlo tlang je la chuan nungdamin kan mu to lo mai thei che ni a ti a chu chuan min ti hlau thong no le khop mai chu mi kum vek chuan lo thlovin kan pa nen kan ria ka zan kan mu chu ka kiu chung dewa hian noilama tangin dap chuat thi aron in pen rile keu thina kan pa bula ero ka soilem lo min ti mu hil thei lovinari ri maya voi khatero thlam hnuai tangin thlam chuat chu aban pha kem ti ka ena thlam chuat chu alo hniam khop mai lo thlo kan zowa bu seng lo hun chuan bu sengin kan pa nen bok kan riak le a ma se ke ro no pang hovin school thila wangin ko ho a ti chuan kan pa chu mai na riak ta ni kan pa po chuan thil to na nei ve nge ni o ma kan thlam thlang lama hian sil polin kan zara kan pa chuan heti hian thil ton chu soi ani ka zan mu tur chu kan sil polin zar hi aron ri deuh rop ropa ma se thli thobok si lo Zialte ka hanzule te a, chumi nuwa chuan kamuta a. Kamu hi lovin ka she boxi a, ma se mumang ang ria hian ka she boxi, zelang devin ka om ni maing ka shia. Nula pani hi lo kalin, kabula chuan anon nui dun hara, an mit te chu, akham peizong om si in, atung deu leka, mi pa ngay mit ay sol dewan ni. Ti chuan mei che pakhat chu ron kun hiamin, kabianga minon fo pa, an bo zui le ta ni. In kan pa chuan a thil ton chanchin chu min hril hemi kum hian I uma mate hi kan lo chunga bu mun tlem kan pe ve a heta I uma ma ti hi kani te fa pa upa ber nu pui fa nau ne indang to ni I uma maram riak po hian thil ton chu nei ve thowa ti hian a thil ton chu min hril ve boka zan ka mut chuan ka mei chem po lamit kim lova ala wam huama engemaw hian ka mulai chu min del tlata lai taka chun la in engma la chu ka boxi lo ti in atua kan fe chu min lo shila ke ni chuan riak to lo mai tur chuan kan han ti tak na a ani chung pui pa in ti ve to meu chuan tloma la deuh nge ni holovaria le phot chu tuma chumi zan chuan a mai na riak le ta ni ke ni pot tu ka kan fe le a
azan lama thil ton nei le nei lo te kan zot chuan zan ka mut lain ka om zona hian bu fai bek thum velin ron del ang mai hian arita ka che thei der lova anu dewa ka kut chu ka che thei ta hlau maya lo lamai mai in thin rim lama kal to a ka sir dewa ka silai chu la lokin tu po ni ro ka kap don che tin ka vo ta khur khura eng mai ro ka mu chuang lo chutia ka vo ta ka chuan boina em ka tok zom to lo ani tin yuma ma chuan a soi ani anu da ya kan kho pa pakhat hian in thlam sakna son tlunga omem tin min zota kan han ngai to chianga kan nampuk ban pakhat hi son tlung pong lai taka kan lo phun hi lo ni a chu pa vek chuan son tlunga thlam ban phun hi upai nan du ngai lo tin min hrila tin kani chuan an lo an thil ton chung chang chu min hril chumi kum vek chuan kan khopa pakhat aming chu soilang talo maila kani teri pa ni a soyangin soile ta maila tlailam khuwa po thim lek lek to tia thlam chak lama tangin kalam pana ron tlan thalok lok ri hi ka ria ka ngai dan chuan kan chung te dam lon omanga minong ko don aniang kalo teril ruwa pona ka chuak kha ma seng mala chu ka musi lo tu te ek ma ka mu tak si lo wa chuan cho te ein pon lama zial zu turing ka chuak ka mei zial ka pakhuk tal tal lai chuan chaklama tang bok chuan man ho taka kalam pana ron tlan thalok lok ri chu ka shele ta a thlam chunga lut vatin light kala a rilo omna lamte chu ka han kap kwal pup pupa ma seng ma ka mu chuang lo kariak ngam tang lova azana zan chuan ka hota a ka ho konga te chuan ka hnung lok loka mu thei si lo hian kong tluanin min zui ani tina soi bok kan thlenin kha heiro keima ton hriat nge ani a kumthum ve liam ta mi ni lau om tia soi tur em ni lo ma se makkan ti ve ma an khom hing chu soi ta lo mai la tum khat chu bial tu CEO hian ke le ka thian nu pakhat le kan thian pa tho ke ni aya kum sari ve lai upa chu a bial fan na zui turin min ti a ke ni pon kan lo o mai boka ke ni hi Salvation Army ni in kan kor hi CEO thut mun ani lova kan CEO hian kan khobul chia kan khuwa tanga kem riat ve lek khuwa tangin min opani abial fanna chon kan thian thum chon kan zui ve ta a thut mun kor atangin mi pa pani in zai turin an zui bok in mel ria sa vek kan ni wangin kalkonga ti ti po thaviau mai kan kalna tur khokong chu khati lai khan metal road la ni lovin kong chu cheviau mai boka kan kalna motor kan office motor po chu kong laka no rangai fo mai chu tiang taka kong chiani wang chuan kan motor po chuan min pe rei pui talo niange a che tamak mai kan kalna tur khothlen ma chia kho ma chuan motor chu kan hut chia tangotani engin nge kan kalna tur chu kan thlen theyang o tia kan ngai to lain van nei thlak takin kan kalna tur kho pick up alo tan lo maya ta chuan kan chuang ve ta ni kong chia kan tanun ema wangin thlen pok an thleng tlai via wa khuwa kan lu chuan a thim lek lek to kan thlenna tur lama theu min ruain keile ka thian nu chu khoton tirlam kong hnuaya kalze la in top bera min da a anin pialam chu ram ngo vek ani to kan thlenna te chung hi mi fel takan ni a keini po in thlashung mi lovin kan cham chung zong khan kan omani chutia kan thian dun mei che pani chu kan thian pa chuan ngai tua deuh ni turani cho chu a thlen ina ein zanero kan thlen in lama ron riak thung mei chia ve tan fam chu in leng neu neu po kan thlen zan chuan kan nei ve a in leng an ho meu chuan mutalo hun viau to mutna te chu kan han siam zung zunga ka thian nu le kei chu thu thleng do zomin kan mu a kan thian pa ero kan pia deuh thu thlenga mu thung chutia zan kan mu chu khowar don nai la thim thet thet sia chuan ka har hlol maya a vo ve deuh wangin ka in lukhup deuh hlan bok chutia ka mut men kur lai chuan kan thlenin te ni om tak chu kan mutna bul mai kan lu zona hian tong hriat tham si lo hian anin besar sara chuta bathroom a chuan in su thom ni om tak hi ka hre bok anu dewa chuan ka in lukhup na chu ka han honga ma se tu ma ka mulo ama ero chu bathroom in su thom ero kala hreng tho
an bathroom hi kan mutna tang hian chiang takina hmu thei ni bathroom chunga in su chu arei fe ka ngai thlak nu pon tu man non chuak thei si lo bathroom kongka chu ka en renga engtia zanja na khowar ma le nga la ron in su nge mun ni le karil ru chuan a tiru nau na wa chuti lai chuan mut chuak in non jem le tana bathroom tanga non chua har ta ke ma wang chuan kalo mu hi le ta ni jing kan tho chuan nu ber chu lo tho to in thingpui hi lo luma tap chak lama kalpa chuan kan thlenin nu bula chuan ni zan khan zan na te nin suwa bathroom lam ka en renga inon chuak thei box si lo ka han ti chuan kan thlenin nu chuan min en hu mai tu ma kanon tho reng hei nem tin min chang tamai ni chu oi om lo e kan lu bul loka poinon in biak kha oi lo deuh chung chuan ka han ti le a ma se kan thlenin nu chuan anon tho mi lo thu chuan min la chang tho ni chu amak ka ti khop mai thom kha ka hreng ei si a chuta kan thian pa chuan kan thlenin ta hriat lo chuan thom hre ve thomi tin min zo ta kalo en hau maya i hre ve zo ka mi tia ka zo chuan a bunguta in hnuaya hian arin nge bu zem kong khar zok in khari le thi ni ka hria a keipo ka har rengalom ati chuan mak kan ti tlang ngei mai kan thlenin ta hriat lo chuan in hnuaya bu zem emo ar in emon nem ti te chu kan han ena ma se chu tiang om lo om ho lo ni chu mak kan ti na zual tel tel zanin anga thom kan hre ve a kan thom hria te roi nang lo thung kan thlenin te chuan mithin nei to ni te kan an ring ota an ma ni han zo la nuam kan ti chia box si lo ti chuan in khom tur chuan kan in siam ta a in khom ban lama khomi then khat ne na kan thlenin chungchang chu kan han zo ta an chunga mithin om to le to lo te kan han zo ta ma se mithin la nei ngai mi lo thui ning chang hlom ka soi mai kan thlen zana kan in leng tlangwal te khan an ho do na in thlenin hi sang ania ti in nui huwa chungin fiamani chutia kan mi zo te berin thin lo om lo tiaming chana wang chuan mak kan ti le kher maya azan le kan mu te chu kan thawa man deuh nge ka thian nu nen phei chuan in lu khup chungin kan in kwat lai wa thakani thomero kan sezom to lem lova tun thleng hian kha thil thleng kha amak kan la tireng kan in banga zut hei po keima ton tho ani kumin kum tir lam kha ni a kanu le pa le kanau te chu aram laman ria ka zir top lai non ho chau thina keima inin kalo ngak mai thina ni lo nei ei zong kan ni a kan u nau hian te tangin kanu le pa te hian ram min ria san thina chu wang po ni ma na lo em mi ka nei ran lo ka lo ber chu thim hi ni deuh mai kan thenom te in le kanin hi in nai te ni in kanin le anin inkar hi minute khat kal po ni lo zan khat chu kan thenom pa chuan nang mai ni om boxia zan la ya kalo ti thayang che tin min fiama kanin ngam boka eng tin mu chang le tin kan nui boka ma ni om kan ni boka zan ka chuak ngai lova thim hlima muin zan rei tak thleng phone khoi thina ni chumi zan po chuan zan dang ang bokin kameng rei le a zan rei lam dar som pani pel tong tia chuan kanin hnuaya hian thil rile deuh rok thini ka hria a anu dewa chuan in be thom ka hre boka an tongero ka hre chiang theilo kan thenom te zo te chuakanga an zong ani kalo ring ota chuta voile khata kanin bang chak lam chu tuwe moina kut pha azut pheyang mai hian aron ri phei ta pop maya ka phudeu zok nge nima sela zantir lama kan thenom pain ka ti thai don che ti kha ka hre chuaka puma chu min ti thai tak ani mo aw han mol tak karil ru chuna tinwa nuwa anuwa chon thom ka hre zom to lem lova ngai thatak chon ka mu hi le maya jingkara ma taka thovin kan thenom tena chon ka luta annu chu lo tho to in ni zan kha puma ne nin zo te in zong ami in bemol kha ka hria puma la khan min ti thai tum tak taka kanin bangaron zut vela awa han mol tak kalau der mai si lova tin kanui vaka ma se puma nu pui chuan zo te kan zong reng lo alu chuan tur ong kan siama zonangai hleinem muto hnu pon chu te chu pei om lo e maya
tin min lo changa ke chuan an pai nin ti thai vel chu je puinia ka lo ngai maya ke la hi phok chi ka lo ni ve bok nen fiam thu ka du boka lian ve woi to e ti lo hian kalano pangchia ru via wa kan veng ho fiam lo ber po kan ni reng boka ni ti chuan oi lo de vin nui huwa chung chuan ka hole ta a pu ma ron tho nuwa po abula min ti thai ve nge ya ka lau der si lova i lo cham tin ka lo nui vak vaka ma se pu ma chuan ama ni lo zia thui min chang tamau mai atira chuan ama ni ka ring via wa ma se in re chiang ang kan ni boka ama ni chu ka ring tabik lo makkati khop mai azan lia po manin kanina chon kariak le ta thowa zan masalama mi kha laulu tuk lo maila zana ni meu chuan enge mo hi lo om lo theilo manin sei thai ching mi galo ni ve bok nen kariak son dai do ne muni te ka tirum rum hiala ma se reaction lovin zan chu ka tling tla ve le ta rama ka chung teram riak lo ho nu chuan ka thil ton mak ka ti zia te chu war theyang ber tur chuan ka lo soya chutia ka thil ton ka soi mek lai chuan kan thinom pa pu ma po lo leng lu tin keipon mak ka ti khop mai keima ka ni lo tak tak tin kan ti chu minon zom ve a ka chung te bula po ama ni lo zia a hnuwa lo soi le ni o me ka thil ton te hi lo om tia soi tur ni em lo ma se amak ka ti ve ma tun ma hian kanin ko thi ram huai liam kon tian lo soi thina ni a kum upalam te soi thin dan chuan kanin ko ta hian trau mai cher chin in zui duwa thina ni o me amai ro chu ma ni riak thang ka ni a tun nu po hian manin galariak fo ani kanu ton ve thung kanau sen lai thil thleng ani a tun nu kanu min hrile dan chuan itet lai marveng kanom lai hian ipara maria ka kanu fa chawin kan oma zanlama mithi kan neya mithi hi kanina po chung kai ve fo thin mai mi zia langa hi ka sha te me ma chumi zan po chuan kan mut nu loka mai mi zieling ka le ta a rum pon lama ka deng thom ni om tak le kong ka tanga lu chuak thom ni om tak hi ka ria a mai mi ziela chuan ke zung pui ti chet tum turan ti chu ka ria a ka ke zung pui chu ti chet ka han tuma a har phian mai har sa tak chung ga ke zung pui chu ka ti che thei ta sha ma nang lai tap na sa boxi kamang ang man lek lek ani ti chuan zinga kan thenom te ina ka leng pheya kan thenom te chuan ni zan khan in pa lo homi tong thom kan ria a inin lampana mi pakal phei kan hu a an lo ti chuan ipa chu lo la ho lo thuin ka changa chutia kan thenom ten thun soi nu chuan ka hlau le nu no le ni te in kanu chuan min hril kapa po in he mi nu lo ho to nu a khor ina kalin kan bulram lampana mi pa ni om tak kaliam tur chia mu ni o me ka beng bula enge mo soi he thili kani ton ni a ama soyangin soile tamai la kanina hian mi chuang kai nom ve nak nak thina tum khat chu kanina lo chuang kai ve fo pakhat hi boral lo maya kan pa le iu te po khor in laman kal ve a mani chau chuan ka oma mutura ka intin tu lai chuan kan light bulb pakhat hi ron tla a chartuma ka kun lai tak chuan current ta ron thim thut mai chuti lai chuan ka bengbula hian engmomin hril tum ni om taka phunri hi ka hria a ka taksa hi trek chuak ngal vek ni main ka hria ka dingi la ka hoi kuala keima chawin ka om boxi midang in kan ena alo eng vek boxi a chuta ka thawa min mana kan thenom te in lampanin ka tlan chuak tangota kan thenom te hian kan ina tangin karen thin potani chutia kan thenom te in ka thleng chu kan in lam kan en chuan karen talo eng le ut to a ma se relo te a kan thenom te karen jok chu aron thim le tamaya kan in kan ena alo la eng reng boxi amak ka ti khop mai anu dewa chuan lungmong lutuk lovin ka ho a midang ina omve reng thuom su engma tok talo chuan ka mu a reivak lova kan pa khor in kal po lo ho a ka thil ton te chu ka lo hril ngal mol mola chutia ka thil ton ka hril lai chuan iu hi ron tap lut ta hum homa kan khuma ron tlan lo ni na maya hup tlat bok
enge ni ta te kan zo chuan solaya son thom ka hria a tu ma bulvelan om si lova ka hlau lutuk tina trap hlop ama polo hongam lovin a thian nu kan thenom mi na lo thla ni chuti lai chuan gangkong ka chu ron kik dat iu hlau to boxi chuan trap pur chung hian chu ni chu a ti truawa kongka kan bo hon chuan kan thenom pa le ka lo ni a kan chanchin lo ngai ven ani o me ole khang kan on soi tak te kha atak taka thil thleng ngei atong tu te min hril le a then chu keima ton hriat ten ni a zia mai le zia kim lo po ka nei nualang ani nang tak pon ga soi chuak thiam lo ti ka hria a ma se mak kan ti ve hlom ema wangin karon soi lang ve ni e